voin chu algebra zirang wo malama khan unit 1 le 2 kan zir to a voina unit 3 kan ziranga ei han ziak thak chau maya algebra hianin I tam tak chunin hu phut thina a hu phurom renga chen chu number a tlem em em ani yen hianin alphabet hi aron om nuai dona chu atam zo khu phurna ne amaro chu kan boina te in har satna te kan ron ching fel le vek don ani boina hian ama sayen hei hanen taila class 8 a khanin heng formula pathum hi in lo zir to a algebra formula avek ani hei a plus b whole square te pon in zir mai thai x plus y whole square in kan da ni meya chuan minus y oma square minus y square ang pok an nei bok ta heng ho zong zong hi in thiam vek to khania a thren chuan in by heart mo top pok an ring tho ani amaro chu akal phung kan soi lok ngai hei hey chiang deuh in lo en ula o formula hi in zir bel treu do na class 9 na hian chu by heart vek kha a pe om lo ani I number te om lo wangin chu I a trick ka hrilang cheu a formula an siam chuadan hello en taula x plus y whole square hi engtin nge hei hi avatuk thei ti hi kan en don ni x plus y whole square om je chu x plus y kha mo x plus y kha pahni om don ta ni tro chuan kan puntir don ta ni hei kan puntir chinang hre tu chu a number puntir dan hi hei tram ni ve an nei a chu a style hi dang deuh hleka ati dan hi in lo enang chiang deuhin hei hian hei ava puntir anga chumi zo a hetami hi va puntir le ang chuan hemi tan hi chu kan puntir zo chuan chu kan jet la chinanga x hian hei ava puntira ni chuan x square tro chuan x hian hei ava puntir le a xy tro chuan hemi tan chu na zo tu na y tan kan ti ve le ang y hian hei ava puntir anga chu yx ania yx le xy chu inang reng chen chu yx kan ti chuan y le x in puntir ti na ni meya chuan om je chu x le y hi puntir lo la angai tho chuaka tro panga mun thum le pathum mun ngai nang renga chu wang chuan yx ni ma se xy ti han kan je thei ta ni tro chuan a dota hei ava puntir le anga chuan y square a chuak ta ni tro chuan han en wang ula hemi na hian lai nang lo tro chu ta hian hemi hian en teu ain ang tro number in ang pahin ni ani chuan anin bel thei anin belanga chuan pakhat le pakhat anin belanga pahnih aron chuak ang ti hian chuan y square ti khan hei khan ni le mai ni han mol topa by hat ngai lo khan akal phung khain theta chu tiang bok chu heng po hi ni ma se hemi hi chu tlemin adang dai ve dewa helama tang hian alet lam hi va chaw let hi a boi thla ka heng hi chu alet ling zone formula ron je ka ngai mai ro hemi hi tuna kan chawng khan chok tau la he ron chuakang ma se hemi va chuak tu chuanin a boi thlak lu tuwa ti zong hin alet zong khan in hramai don ya kale ti tura kan lu tak to ang fing to sot boka kan ti tur ber chu hei hi ni ta ni hei hi nia kan zoom out ang hei tam thangang mai hei hi an zir tur chu ni ta ni hei class 9 level ania class 8 ha chum pathum chin zira class 9 a chuan hei parukin zir bel don ni pakhat kala zia bel lo zo ka ta hian pasari in zir bel dona ani na taka chuan ma se hei chu exercise 7.4 vela khanin chip chiar zo kan zir dona wangin karon zia kim du khar ri lo ta anu kan ziak le mek don thawa ti hianin lo khave mai ula heng hi in zir bel tur ani kalphung ve chu kan soi vak lawang ama kan soi ang khani me ya hei x plus y whole cube ani chuan tuna kan tiang khan avai ti le mai tur ni chuan hei po chuan example kan pe chin lok ang cheu tlema hre thiam lo in nei takin x minus y whole cube in lo zong du ta ni x minus y whole cube chu enge om zia kan ti chuan x minus y clear hi pathum an om mai don ani ama kan tiang khan ti hian chuan hei hian hei puntir anga hei va puntir lenga hei puntir anga hei puntir lenga atopa nge ron chuakang hei chu kan la da thari nge ron chuakang hei ron chuak don ta ni ma se hi kan la khoi ve lawa chu wang chuan hei hi tian ron om le ang
chuan anga yang bok khanin chokle mai don ni hemi hian hei puntir anga dota hei va puntir lenga chuan a dota hei hian hei mo chuan y khan ti khan anga yang khanin puntir phei anga chuan a topa khan heta kan hmu kha heta mi hiron chuak mai don ni kha kha kalphung ani ta chu chu bai ha thar sat deuh keima ni ang type in lo om ve chuan kha kha thiam ula chuan in chok chok zung zung mai don nia ma se in bai hat thei chuan a poi mi lo chuan chu bai hat lu ko om lo wa bai hat hian a rang ber cho ai a rang jok chuan hei hi boina thama tling ve le bok ta ni hei x plus y plus z whole cube tram thuma ron om to a tam tak hian boi thina ati dan chu angai le reng tho ni lawen ta ula x plus y plus z hi square ani chuan pathu pahnih awm le mai anga tro ti hian hei hian hei va puntir anga adota hei vani le mai anga yang khan va puntir atro x square chuaka xy chuaka xz chuaka dota y in khang chi khana va ti ve le a xy chuaka y square chuaka yz chuaka z khana va ti ve le a xz chuaka yz chuaka z square chuaka x square kan nei y square kan nei a z square kan nei boka tro hei hi chu kan nei ngal phot chon heng ho hi xy oma hetain xy om boka an pahnih chuan 2 times xy ani le me a chuan yz kan nei heta yz kan nei boka 2 times yz ani le a chuan xz kan nei hei xz kan nei 2 times xz 2 times ve kan nei van 2 kha common a kan la a chuan xy yz zx tiang kha ni le mai kan abaka chu kan soi ri lo na kin 90 chawzel don thawa a trick kan soi lo kan ni chu khale kha kha ni phot ta chuan adota 7.1 chaw na kan lut tanang hei le 7.1 a hian enge in zir don kan ti chuan polynomial chungchang in zir don ani polynomial chu enge aming athem that phe chuan vu khat hriat na te pawh ni mai theya khang kha kan on zir dona chuta chuan polynomial hre thiam tur chuan thil hrang hrang in hriat ma sak phot angai ani ma sabera chuan variable in hriat angai enge variable kan ti chu number alo om ta tro 1 2 3 4 5 kan introductory video kha in vai an chuan real number te number chi hrang hrang ho kha kan soi ve kan ni ta khan akhai khom tu chu real number ania akhai khom tu kha real number ania chu real number a khanin number chi hrang hrang a awma ma se kan lo la hre lo ta ni kan number du ber kha kan la hriat lo chumi chu let x be kan ti thina tro me cha chon la reuh chu let x be kan ti chuanin kan thil hriat lo kha x nen kan tluk tir thian khatiang chi thil kan la hriat chi alo number real number engemaw kan la hriat chi alo kha kan tluk tir ta thina ni alphabet achang chun x kan hmanga achang in y te kan hmanga a te po kan hmang mai thei hriat me lo kha chu a question set tu thu te po nia a chok tu thu te po nia in zirla ya hi chon xyz hiron hmangtlang puya adang po hei du du man thei x tha ti ga ji hei x te poron hmanga y po z poron hmangang kha khan nge soi tum kan ti chuan real number a khan number hrang hrang oma khata khan kan du ber kan la hrelowa chumi chu hresa angin kan omanga atluk puya tan alphabet kan ron hmang don ani te hian chu kan alphabet man ho chi ang khatiang ang chi kha variable kan ti chu ni ta ni rathiam em chuan hei polynomial chu ni ta polynomial ta ki kan la soi fia don thawa polynomial a hian hei x in mutro x hei variable ani variable hei chu x hi ani na tak kan la hrelo tin ani chu rathiam em chu atluk puya tan a ai lo o lok turin x kan ron mang mai nakina chu number ani don he thil hi kan chaw zo huna chuan real number engemaw ber ani don chuan kha variable kan ti chu ni ta adota constant kan nei ni hei constant constant le variable hi hriat pola ollu tuka chu wang chun chiang deuh in lo ngai tharo ama saberin constant chu real number an ni ta ni real number hrim kha chu real number chunga om hrim kha chu constant an ni ta ni
tro ma se nga tinge ma khan variable a khan kon real number kha kan soi tel ve kher kan ti chuan in ang reng lo mi ti na kha om thin constant ta chuan thil chiang sa thil kan hriat chian sa ho number kan hriat chian sa ho hi constant an ni chu ni mai in tika main thak don lo ko vel to ba point thak don lo chu chak chak ani don chuan heng ang hriat sa number ho hi an value in thak ngai to lo tur hi alphabet in an ron represent thin ani ama ang deuh khan hei a te b te l te m te mo x te pon an ti mai thei ma se x ti chu an fing lo ve deuh tin ani mai heng ang number chiang sa ho hi an ron aio atan alphabet an ron mang thin chu enge variable nen khan adang lam na kan ti chuan variable a chuan aio atana kan man kha x te kan lo mang ta tro kha ing number berngi ani kan la shelo constant ta chuan an ron man a hi hei an thresa thresa in an ron mang thin aio atan alphabet khang kha constant chu nia variable a chuan alphabet kan manga enge kha alphabet khan eng number io in nge ron din mo kha kan la shelo chu in an lo na ni ta ni ta hen en lokang polynomial ana kin an chaw huna trick turani hi polynomial in chok chawanga ti hian om don ta ni heng form hina pet deuh tlang pui don chawa chuta chon hei variable kan ti to tro chuan number hrim chu constant kan ti vek to a chuan hemi a hi constant ani ta ni chu mutingi a hi constant ani ringot a ani constant ani don chon a hi ani number engemaw ber avani angaya aron represent nan e kan mangmei lom kan ti boxia khanga khanin question thren khathian in enge he thil hian a represent a soi kher ngai lo ma se constant ani ti ka soi thei tho a chan chu hei an ro hemi bracket chunga x om hian hei function ani polynomial function polynomial of x ti nania left hand side om hi om je chu dinglama hian polynomial ka ron rem khomanga variable om chun tur chu x ani don aron ti na ni chu chuan variable om chun hei ani ti min hrila hei hian chuan hei chu constant ani leilong tro ti khan ni le ta ni kan chiang tur anga yang variable le constant in hriat pol vai chuan polynomial hi ang tika main thiam don lo algebra in thiam lo ang le adota tram kan so yang tram ti thu mal hi in hriat angai ma saverin tram kan ti chuan tram ti thu malin hriat na lar ber chu in school kal line first term second term third term exam in nei thin tro khang kha ni ta ni first term second term third term hangate tram ti kha om a chan chu azat soi na ni exam a oma exam a oma exam a khanin thil pathum om ta ni exam pathum in nei ta ni a khai khom tu chu exam ania chuta chuan ti hian pathumin in exam ta ni first term second term third term om je chu hei thil pathumin nei ni chu html exam pathumin nei akhai khom tu chu exam ani chu tiang che chum polynomial po kan zel don hela hi lo en loma hei polynomial ani a full form a kan pek du chuan he ti hian a oma ti hian chu he thil hi polynomial ania akhai khom tu chu polynomial lo nia html chu na chunga khan exact nge om pakhat tro pahni tram hi nei ni chu html ti khan tram om je chu in thetoem pali le paruki bela pali hi tram khatania paruki tram khat dangania ti hian avaya lak hian tram hi number amala din chuan tram khatani mai chuan ta khan plus le minus chi hian tram a then sang thei adai dang thin puntir a hi chon ani ve mi lo ni pahni le pakuin puntir hian tram hi ni ngot lo he tram khatani he tram hi iti ve thei ngot lo henga hei hi chu tram khat polynomial rules ani hi heng hi ka pho so pani lo nia chuan 9 by 5 hi tipo 9 hi panga hin han divide atro divide ani le to ma se plus le minus ani mi alo tram kha in then sang lo ni chu ni chun tram khat in html ti khan ka kha tram om je chu ni le ta ni
tram kha in thriat thiam chuan adota an kal le thei adota chuan coefficient kan soyang enge coefficient aming hi moi sin variable ti nul nul ai chuan moi dei zo coefficient kan ti chuan constant le variable in mix zone ta ni thathiam em constant le variable kha tram khat angin an omang chuan khami variable a betel constant ta kha coefficient kan ti chu ni ta ni hey example tu 2x ani ta tro omzia chu 2 into x ti na tro into ni wangin tram khatangin kan chiar tro tram khatan lo ni ta hei variable ania variable ne na in kop constant kan ti 2 hi constant tro amalin constant ma se variable ne na anin kop che hian 2 hi constant ani thona in ti to lovin coefficient kan ti ta thina ni coefficient heti mem han chiang view turanga yang coefficient chu variable le constant anin an kom ko panga tram khatangin mo chuan example pakhat kan pele lo kong chawa in thriat thiam nan antina heng hi in mu fo do na kan soi ta kan khan polynomial ania tiang hian hanen tawula hei variable ania tro hei hi constant ania hei hi anain big a hi coefficient thathiam em chen ta hei om le a ta po hei variable ania hei hi constant ania ma se ti anan om dun hian hei hi constant ti nul nul to lovin coefficient kan ti lem mai chuan hei hi abula variable om ve lo tro variable nen tram khatangin anom ve lo tro ani chuan amalte a om awangin constant thathiam em an hlam thia big tin ani chu adangi jeng kopui an nei zel hei variable an kopuya chuan coefficient tin an kowa ma se variable kopui tur nei ve lo kha chu constant an lo ni tho ani tuna 7.1 a kan zir tur top na ber kan lo enang apoi mo per lai polynomial kan zir don enge polynomial chu lo ni te reng polynomial kan ti chu enge hai an ro dilu in lu hayam amoi sin general form of polynomial enge omzia polynomial sang sang in nei don na kina chu tiang huna chuan hetiang form hian ada vek thei tinani tuna hei hi hriat thiam a har don lutuga hai nen top chuan karon soi fiang polynomial in nei reng in class 9 a hi chuan px hi da don ani left hand a hin px a da thin don ani hei hian enge soyom zia kan ti chuan hepa hian a ron soyom zia chu right hand side a son polynomial karon rem khom dona chuan an variable tur chu x ani yang aron tinani chu chuan hei ron ti ta renga chuan hei x power n hi engzat tak nge kan threlawa nakina duzat zat kan hmang thei don ani I polynomial question in chokanga in thathiam chi ang kha chu noi po hi example chu ka pe thawa n hi engzat emo poi hmang thei ma se adota hian -1 adota pakhatin a kiam don ni chu chuan dota -2 a kiam tha zelanga atopa nge chukang hei ta hian x kan ti to pian chunga power 1 om tara atopa ti khan tam deuh lo thlang tho lo kiam tha zelanga atopa chuan 3 2 1 0 tro 1 0 tiang khan akala chuan a bulami hi enge a coefficient atana aron man hi eng tenge variable an ni ve ngot lo nia constant an ni hi constant an ni ta ni heng ho hi coefficient atan constant aron phang ta ni a hmain kan soi to constant an ni chan chuan a0 a1 a2 an kan ti chu eng pon ni thei hei hi number in dot ti vel khan ni lem lo ni antinan hei 9 ani chuan hei 10 ani don tiang khan ni ve lem lo nia constant khan anom don ti na ni me ni n zat anom don ti na ni mai an power zat kha chu example karon peta hei polynomial in aya hei hi lo nei ta ni hei hi polynomial ania amaro chu general form in om lo ta ni tro hei enula general form a chuan in 5 4 3 2 anga kal tu ne 5 4
3 about the true kala chun ti hian kal oh kha a general form ani lawa chu hei general form in ti hian da thei ta ni anen tawla power 5 ani tro power 4 ania power 3 aya 3 kha kan dang ta hian a constant atan 0 kan thlan sak mai don ani chu chuan hei puntir tawla 0 thaw chho khanga tro chu achunga khan an lo ziak lang lo ti na ni mai a general form in an da lem lo ti na ni chu chuan dota 2 ron kala dota 1 angai tro x power 1 chuan hei po hi heta lo chuan 0 in kan puntir le mai a coefficient a 0 kan thlan sak ti na ni chu chuan topa 6 ania x power 0 x power 0 chu enge 1 anything to the power 0 chu 1 nangmani level a chuan number ilo ne variable po ni se power a 0 an nei shrim chuan 1 an tu chuan 6x0 kan ti chu 6 into x0 atra chuan x0 chu 1 ani se 6 into 1 chu engzang as 6 chuan 6 kha hei kha an tuk le chi ta ni kan siam danglam vel mai ni chu I kan thak lo engma hi ani a dan hi kan ziak danglam entinan 2 hi 1 plus 1 tia zia tra lang deuh kha ni mai chuan hei hi poimo lu tuk ta ni he ta mi hi hei poimo lu tuk kan general form a hen ro n I a number kan mang thei tro eng number nge kan manang dudu man phalani lo ni rational number te khain ron mangu ta me thei mi lo hei n atan chuan non negative integer man turani ta ni non negative integer kan ti chu nge integer kan soi fel vek to introductory video a khan du lo va en let ula integer hawa khan minus sign nei lo ho zong kha ani mai non negative integer chuan minus sign nei lo zong minus sign zong kha pai sak ta le integer kha whole number alo ni le don tin ani chu chi nin kan soi vel mai ni chu en na tan khan whole number ami chi number man tu hei hemi ta hian into non ta hian x to the power 1 by 2 teron mangot se 1 by 2 chu whole number ani si lawa rational number de ania chu wang chuan heng anga om chuan polynomial ani lo polynomial ani don mi lo ni chu pathiam em antina ta hian 1 by 2 te halo mang ta se polynomial ani don mi lo polynomial ni tu chuan variable kan nei ho power in ten denang chuan an power hi whole number ani nge tur ani an vai in chuan le ado ta kan kal thei hei example mo chu ko pe thawa hei chuan power 1 by 2 nei chuan root an ni ti kha chu in theta tra hei chu in theta tur anga yang hei hi ron peta che a chuan hemi x hi x power 1 by 2 nen in anga tro plus 1 ania ni chuan polynomial ani lo he thil hi engemaw mai ni hi ni la ya tel lo chuan data degree kan so yang degree tangan da nok lo de polynomial chu in hreto ati khan polynomial omdan a formation a omdan a form mo a general form kan zir to kan sei chau chia khang mang khan hei te hin ron rem ta ni chu hathiam polynomial in lo nei ta ni enge degree of polynomial hei ta mi hi enge degree of polynomial kan ti chu I polynomial nei ho kha in enanga hei example hei variable khai nei ta nei tro I variable nei ho zinga khan tunge power nga ber tu power nge sang ber hei example a hen anen taila hei hian 1 nei tro power a 1 chu tlem hei hian 3 lo nei sia ani chun hei sang ber ta ni pathiam em chun azat chu 3 ni ta ni a power nei sang ber khai nenanga a power nei san bera anei zata kha polynomial degree kan ti chu ni ta ni degree of polynomial kan ti chu chu hei example kan zia kha ni ta a saptonga in shit du chuan degree of polynomial is the highest power that the variable of the polynomial have ani mai tuna mi jaw tong ka sai kha saptong ka ron sa ring ni chuan hemi b ka hi chuan polynomial degree chu 3 chu adanga polo en chin ro har lo kha ni le mai ta chuan an degree
an degree nei zata zirin polynomial ho hian ming sang an lo nei ve a nickname an lo in pe ve nei chu ma sabera chun linear polynomial tian oma linear polynomial chu polynomial degree khat chi nei degree khat nei kan ti chun a variable khan enanga chun a variable degree ho khan en den denanga an power khan en den denanga an tamberin one chi nei khang chi kha polynomial lo om chuan linear polynomial ani ta ni hey example mak chiang tro ai hi polynomial ani ta an pe chewa he chu constant ania he variable ni ya i variable na hi a power exang 1 tro variable pakhat chaw in ya he ba khi lak thei nei lo wa chum power 1 chen na ya chu atam ber chu ni mai ani chuan a degree chu 1 ania khang degree 1 nei chi ho kha linear polynomial kan ti linear polynomial an ti chan ta hi tlem kan hril lo kang chaw linear ti om je chu enge line ti soina nakina exercise 9 na exercise 7.5 a graph in zero to dona chutami chu tlem karon khe hong lo kang graph plot dan in zero dona 7.5 a chuan 7.5 a khanin variable polynomial into variable le system of polynomial in zero dona kata khanin graph manga chaw dan in zero dona ni chuta chuan inan chok chinanga polynomial a pedon chaw ni polynomial a degree 1 ania linear polynomial ati chuan a graph in plot huna khan lawan chin maro straight line a chhawkang ti zong te pon ani the ti zong te pon ni theya a hoi zong ka chu ka hrelo ma se straight line a chhawkang chu mingan pek chan kha ni ta ni tangkai lu tuk ho he lo hreven mero chuna dota quadratic polynomial an ni le chu degree a true an nei ni le mai amje chuan variable zinga power nei lian ber hianin a power a true nei ti na ni chu khangchi kha quadratic chung quadratic ho hi angai ang bokhan graph a plot le taula u shape ang deuh a kual in huang ti zong pon a kual thei ti pon a kual thei in hu le mai ang a khalo hre ula chuan a dota cubic polynomial mingpum chuan chu a degree kha 3 ani le mai don ni a polynomial degree kha omje chu a variable ho zinga khan power nei lian ber kha ni na power a 3 ani don tin ani chu chuan cubic ho hi plot chuan tlang puin a koi 3 nang tian ti te hian let me advance dewa ha chuan tuna an degree zirin nickname kan petoa polynomial ho kha tuna an tram nei za ta zirin nickname kan peleang hi to ber na ni to 7.1 bi ka chuan ma sabera chun monomial kan nei monomial kan ti chu polynomial khai nei don ta ni polynomial form khan hei ang te chuan tram khat chaw nei ang tram kha chu kan soi vek to tro ni sena hi enge omje 4 le x in kara hianin multiply a oma multiply chon tram khata sim thin kan ti tro chu wang chon than na om lo wangin tram khat polynomial tram khat chi nei ho kha monomial kan ti kha ni ta ni adota binomial om le binomial a chuan tram ni ni vele mai tram ni hey 4x le 9 te 4x to the power 30 le x to the power 15 ti te plus hina dai dang ve ta minus point ni se thei kan ti kha chu binomial kan ti tram ni nei ho kha chuan da trinomial om le trinomial chuan tram thum nei le mai ang in zir lai hian trinomial hi asoi san ber ani ta tram thum ane hei tram thum eta po tram thum khang chi kha trinomial chu ni ta ni chuan tram thum ai tam nei ta se engte kan kawang tram li nei ta se emo tram nga tram ruk tram sari te po lo ni ta se khatiang ang ho kha polynomial kan ti khan ni ta ni tram polynomial kan ti chuan tram thum ai tam se engza ta tam po thei vek hey example a chuan tram li nei karon ziak china tram kha tram ni tram thum tram li hi polynomial chu ni mai
chuan heta tram khat tram hi tram thum tram li tram nga ni top thei lo in local ta se tram top thei lo nei ta se polynomial tho tikhan tram kha an du zat an nei thei polynomial ti kan soi chuan khatizong kha 7.1 biga tan chuan lo ni phot ro se